le voin kalai pui kalna kan tilang ve ange hi kan pasiluang ve ania sini pula kan ruaran sura dua kedua itu lang var lah lang yang cuai lau tlat tu na so puyan mazil vai meka hei phong ha te dua itu phong mai tam ma lu tu ka mazil kan kal khat riang ma ya hei then se lo troi to a chuan heta te kwal veng e mi ti lo dan pon ni chuang thei nem tera ta te ki ho chu kar le lama lo le thei anga ke chu kan lo nga okay ya pakhat lek po arit em mai ni nak ve ange chuanin heta kan kal kol le anga hoi hi kan lo ve le ange hei chu lo troi to a hei hi kan lo ve le ange chuan lampang hi par chu par na sa a chumai ta chu lo leng ser lampang khu kan mayan hun ve ania chuanin kan mai ra te hi kan ron tilang ve ange ni chuanin heta ani boka chuanin heta chuan heta bula pakhat ra ve a chuan ta chuanin lian bak lo chuan ta te không lai mi ta ko kal kol pe la tiếng te ta te chuanin heta ni boka chuan hi ni boka không lai ka ra te khol tamang ma se kal kol pe la chuanin heta a fai lai chin se la kan kalang kan mai ra hi a sol chian ya en mai nge ka hela mai heta pan hi chuanin ei ta te chuan hei bok bon te polo ra to ni hi
Taate. Lâu rõ về nuôi mày. Cho nên ta ni lệ bọc á. Chân hết ta. Khuôn him la. Khuôn làm bằng chân him à. Cái bể là. Cho nên cần cần dễ lắm. Này. Tiếng tê môi xin. Tiếng tê liền chết là nè. Cho nên hình tê thì tiếng tê hình một thời gian hay phải cho liền được tục phóng má cho hay tài nó sẽ tỏ tắm tỏ nó tục Kapag sabi doon, nakuha mo yun.